Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tukina kan ngaihthlak tur chu enge i kuta i ken kha tih a ni dawn a ni. Kan khawvel hun tawn mek hi a buaithlakin a mang an thlak khawp mai. Kan Mizoram phei hi chu hrikai kan kiam hlei thei lo a nih hi. Hetiang karah hian rawngbawlna chawl thup angin a lang a, kan khingpui Diabola erawhin chawl lovin a ei theih tur a zawng ruai thung si. Keini ho hian eng emaw tal tih tur kan nei a ni. Mosia khan Israel fate hruai chhuak tur khan chhuan lam a ngah viau mai a, ama lam a in en chuan neih neiin a in hre lo va ni. Mahse, Lalpa zawkin a kut a tiang a ken eng vak mah a ngaih loh kha a ropui lantir nan leh saltangte hruai chhuah nan a hmang tih kan hre theuh awm e. Davida pawh khan Goliatha hmachhawn nan a hun laia indona ral thuam tha pui pui te kha a hmang thei tlat lo. Hmana hnehin kal pawh a kalpui hlei thei lo a nih kha. Lalpa ropui nan a kuta a ken nitina a hman thin a virvawm leh lung kha a hmelma Goliatha hneh nan a tawk em em a ni. Kan khingpui kan hmelma bei tur hian tih theih neiin i inngai ve lo a ni maithei. Kohhranah emaw, ministry-ah te emaw rawngbawltu niin i inhre lo a ni maithei. Hei erawh hriala ka duh. Isua i chhandamtua i pawm ni atang khan rawngbawltu i ni nghal tih hi. Thiamna leh theihna neiin i inhre lo maithei. Mahse, eng hmanrua pawh hi hriak thihtuin hriak a thih chuan Isua Lalram dinthar nan hian a lo tha tawk em em a ni. I cell phone a ni emaw, midangte tana i tawngtai emaw, i ka atanga malsawmna thu i sawi thin te khan hna ropui tak a thawk thei asin. Mosia tiang kha a hawltu Mosia ngei pawh khan hmanraw tangkai tak niin a hre lo mai thei. Chutiang bawkin Davida hmanrua te pawh kha Lalpan a hman chuan a tawk em em a ni. Exodus bungli chang hnih. Tin, Lalpa chuan a hnenah, I kuta mi kha enge ni? a ti a. Tin, ani chuan, Tiang, a ti a. Ka thian, Lalpa hian thil ropui tak i neih a phut lo va, i thil neih chu a hlu emaw, a man to emaw lam a ngaihtuah hek lo. Rawngbawlna chhuan lam atan engmah a pawm ve lo zawk a ni. Chuvangin, i kut a awm, i thil neih, i talent te kha ngainep tawh lul suh tiin vawiin hian ka chah duh che a ni. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.